Pu Chairman leh Tuikual South yma hruaitute, Branch leh Section leh Sub Committee 11 a hruaitute nen inzavai vawiinah hian yma Day vawi 89-a chibai ka buk a che u. Vawiinah hian hei lusun chhungte engemaw zat Ah in lo kal kim hial awm e, hemi hun bi chhungah hian a mite chu tin Doctor Daniel a ti hi ka hmu a, helai hi ka thianpa Pu VL ang ka hmu bawk a, chu lo pawh ah hmuh kan rin loh tak tak ah chhuanawm tak tak a then phei chu ka ral ang ka tih ran ran ka ral tak loh te nen kan han inhmukhawm a, a lawmawm hle mai. Chutih rual chuan khawngaihin hnen chhan nei lova thu zawng kha han ding teh u, kan han duhsak bik teh ang che u, aw han zi teh u nghe nghe a. E, a lawmawm e tikhan in hahdam deuh mahna a ti nu. Ka hri tlang viau a, tui te lo rawh ka in a nih chuan min hrethiam dawn nia. A chungah khian ka nihna kha khual tha lo ni awm a, ka ngaihtuah a ni em? Khual tha ka nih vawi khat na a ni, ka lawm hle mai. Thusawi tura sawm mai nia ka inngaih lai khual tha ka lo nia, ka lawm tak zet a ni. Tin, ram leh hnam humhalh thusawi tura sawm ka ni a, programme kan enin sei tak sawina hun a nih loh bakah min sawmtute hian chhiatni thatnia kan ram leh hnam humhalhna kan tihphung chungchang sawi turin min beisei niin ka hria a, chuvang chuanin Chu lama sawi awm nih nia ka hriat te kan sawi bawr bawr ang e. Eng emaw zat hi lo kal a hei, in inah kan rawn zai a, khuang hnih hla kan sa bawkin ka ring a, in la ngaihtuah let thei vek ang a. Thalai te hian engtin nge maw khuang hnih hla hi kan sak zel ang tih hi yma te tan hian ngaihtuah tham a lo tling ta a ni. Aizawl dawrpui veng apiang leh seilian ka ni a, ka hla hriat hmasak chu Beatles la te a nia. A tak takah chuan khuang hnih hla hian ka lung a ti leng lem lo. Mahse kan ngaihtuah chianga nun kan han hmang chho zel a, he hla hi ka ta a ni tih hriatna a lo chhan har a ni. A dawt leh a, he hla hi midang pe ta ila, tunge ka pek chuan ang? Kei lo hian eitu dang an awm lo tih hi thalaite Tuikual South yma thalaite hian hre rawh u. In zei lovang, keimah ang bawkin in tui lo ve tho mai thei. Mahse neitu dang an awm miah lo kan ta a ni. Tin, duh lo ta ila tunge kan pek tawh chuan ang. Chuvangin ṭhing kan ti chung ti a nih pawhin, kan tui lo a nih pawhin tui luih a ngai. Thil thenkhat hi chu mahni in discipline a ngai a, kan tui luih a ngai a ni. Chu chu hre turin ka duh cheu a, a neitu nih ngam a ngai. Tin lehkha thiam in nih chuan, literature in zir phawt chuan heng lengkhawm hla te tel lo hian Mizoramah English literature tiamin a zir theih loh tluk a ni. Chu chu hre rawh u. Chuvangin chuti zawng tal chuan tui luih a ngai ve. Chumi chu hre turin ka duh che u a, inzahpui ngai suh u. Lengkhawm hla in sak emaw, an sak emaw, hemi zinga in awm hian a neitu ka ni, a neitu ka ni, A neitu ka ni tih hi engtik lai pawhin in thinlungah ri rawh se. Aw, chu chu hmasa ber a dawt leh chu YMM bar chak deuh fel deuh an awm thei a, thenkhat chu a vantlang hi a nih theih bawk a, kan vai hian nopui dawng theih a ni lo, fel fal an awm a ni. Chutih rual chuan yma mi kan ni emaw ni lo emaw Mizo kan nih hrim hrim avanga tih tur kan nei a, chu chu Tuikual South khawtlang hi ka hrilh duh chu a ni. Chuta pawimawh em em chu Inthenawm khawvelna chungchang a ni. He microphone hi mitthi in ni ta se, heta tanga chhiar a khat hnih thum linga, khat hnih thum linga, mitthi in atanga kawmchhak khat hnih thum linga, kawmthlang khat hnih thum linga, kha circle kha thenawm te an ni ang. Hmanlai Thailand hma atanga vawiin thlengin yma hi an awm emaw awm lo emaw i thenawm te an ni. He microphone chheh vela in nga kha in inhrethiam in ka ring. Mizo tawngah chuan khuang ri hre pha tih a ni. Khata awm i nih chuan ka hrilh ang che, i yma leh e loh kan ngaihtuah lo va, maw mitthi kha a thing mai thei. Drug addict pawh ni mai thei e, enge Mizo pu tu kan tih deuh te pawh an ni mai thei, eng pawh ni rawh se, ka hrilh duh che chu Mizo danah leh kan Kristian naah thenawm an ni. I che chhe thiang lova, i tlaivar lo thiang lova, kha thihna neitu kha i ni. Chu chu hria ang che. Kei chu min ruat ve si lova sub committee a ka tel lo. Engmah chuan lam i nei lo. Chuvangin chutianga kan inpei zawm chuan in nga chin hian ti tak zeta mitthi chhungkua te kan tawiawm phawt chuan Aizawl ah nia maw khawi khua ah pawh kan nep ngai lo. Maw mualpho lohna tawk hi a awm a ni. Chutah chuan chanvo i nei a ni tih hi kan hrilh thar leh che. Dawt leh chu nichinah an sawi a member Sangthum i hmu dawn kan ni a. Khami zinga eng emaw zat chu chhang chhe nu te an ni ang. YMA member min ni an duh ve tlat a ni. Ni suh tih chi a ni lo. Chung zawng zawng chu paih ta ila Tuikual South ah hian YMA member pangngai tak hi 10,000 zanga in la awm. In ngaihtuah ngai em? Chu mite zinga eng emaw chu la paih leh ta ila zin te ah eng eng emaw kha hman ve lo te la paih leh ta ila sang tal chuan awm tur a ni. Tiru, chuta 20%, 20% tal hi chu Tuikual South yma hian chhiatnia kan chang tur a ni dawn lo ni. Inngaihtuah ang u. 20 nih chuan ngaihtuah ta ula, thalai 200 tal hi ka sawi nawn leh ang, thalai 200 tal tlaivar tur hi kan awm tur a ni. An tlaivar vek ang kan tih nan i chuang lo, in thenkhatah phei chuan 50 pawh kan leng lo. Mahse, 200 hi kan nei a ni. Chutah chuan kan chiang, he branch yma hian thalai active member engtik lai pawh koh chhuah mai theih, mitthi dar a rik ruala rawn per chhuak nghal thei hi 200 a nei che u. Chutah chuan i tel em? Tel ah i inngai em? Vawiin a kalkhawm te hian chu chu kan ngai, kan inngai a nih chuan vawiin hi kan hlawhtling ni a ni ang. Maw? KGP ah te, GKP, BYD, SAY ah te pawh 300 inkhawm kim zan a ti thin. Vawiin hian chu chu kan tlin ve lo, 30 kha kan tlin ngai lo vang. Mahse, Tuikual sa khi kan inngen, 200 hi chu kan tlin tur a ni. Thalai a bikin nula tlangval te ka ngen a che u min chhang rawh u. 200 hi kan tlin thei angem? Tlin thei ang tih zawng ban phar rawh u. Aw kan lawm e, kan lawm e. Vawiin atang hian chhiat nia Tuikual South nula tlangval hi ready made 200 kan awm ang. Aw, chu chu intiam ang u tichuan kan lawk a ni mai. Keina ka sawi thiam, thiam loh teh vak a ngai lo. A dawt leh chu inkalchhawk system hi a pawi miah lo. Entirnan in exam lai chuan khawi emaw mitthi an awmin i kal ngei ngei hi YMA in a phut lo. KGP, GKP, Salvation Army thil tihah tulna deuh i neih te hian i lo tel ngei ngei hi kan phut lo. Amaherawh chu kan inchhawk i tel ve theih ni a awm tur a ni. Nu leh pa te pawh inngaihtuah lo, Delhi ah in fa te kum engzat nge an awm? Chuti hlan chuan engzat nge thi? In fa ten thlan an laih loh hlan hian thalai ten a dangin an lai asin. An chhawk a ni. An lo haw hian an tih ve a ngai. Chu chu nu leh pa te pawh kan hriat a ngai. Kan inchhawk a, kan tran a thleng ve thin. Chumi hunah pawh nachang kan hre lo a nih chuan YMA-na kan ngaihdanah chuan Local Council pawh ni ila, feng hruaitutena kan ngaihdanah chuan nangni chhung hi tuikual sa te awm tlak in ni ve em aw tih kan inngaihtuah vang vang thin. Maw, chutiang chuan vawiinah hian rilru i siam thar ang u. A dawt lehah chuan Ransa chak a kal ngai a hah fal maw kal tlut tlut an awm ang. Entir nan in branch yma leader a president leh a OP panu, in council president leh a hruai te, MHP hruaitu tlem, section committee mi tlem an taima em em. Chhiatnia an lo kal zat zat. Mahse ngaihtuah ro an hah fal lutuk a ni. Khami te chauh kha eng ni Mizo? I hun a thleng ve thei lawm ni? Chu chu vawiin kan ngaihtuah an tha lo kan ti ni lo. Mahse khami te kan ring lutuk a nih chuan veng hi a mual khawp ang. Chuvangin a leiah phei chuan tuemaw hian YMA President ni hi a pei lo mai ang. Hian Tuikual South Branch YMA hi chuan zanah tlaivar zanah khan inchhiar niin ka hria a, a pawi miah lo branch dang pawn an ti teuh. Inchhiar kha thahnem ngaihna a nih mai bakah tunlai khawvelah chuan Tunge sual tih ai chuan tunge fel tih hriat hi a fing mak mak. Chuvangin mak inti lo vang u, inchhiar zel ang u tha kan tih phawt chuan. A dawt leh chuan Aizawlah chuan pem thar kan awm reng. Pem thar kan nihin min hre ve lo, min sawm ve lo ti lo vang u. A dawt leh a, a dawt leh tih hi ka ngah a nia. Mahni vengah, Kohhranah te, YMA-ah te, Khutlangah te neitu tak tak chan chang kan lo ni thin a. Aizawla kan lo pemin kan tlung daih zel. Kha nun tha kha engah nge kan va pemna khuah khan kan hman zui lo? Tin. A khawtual pawhin haw u, kan thenawm a pem thar an awm hian Kohhran upain a tlawh lo tih bawr vel hi ni tawh lovin khawhar an awm te hian i sawm ang u. Tlaivar zanah nula tlangval an awm chuan kal ve turin i sawm ang u. An tan khan a inthlahrunawm ve a ni. Chu chu homework-ah kan pe teh ang che u. Tin, nula hi in pawimawh tawp. Tu pawh tlangval tu pawh hi driver zanah i va fel ve a, i va ti tha ve a, in han ti sentence khat avang hian maw kum tluanin a tlaivar mai ang, a mak lutuk, tlangval chu mak deuh kan ni. Nula in vaikhat min han nui deuh se te hi inngaihzawn ka sawi chuang lo. Chuvangin nula te hian in power in hman a ngai. Helaia kan President te ringawt a ni lo, in hre daih zawk. Chuvangin anni an rawn tel ve te a theih chin chin a lo be tha rawh u. Aw, chu chu veng tan a ni. A ngai a hepa he nulai tlangval chho zawng a be tha vek mai tiang zawng eng emaw ni ngaihzawng ngah lam zawngin ka sawi lo. Aw, in hriatthiam ka ring. A dawt leh chuan. Nu leh pa sawi a ngai tan. Eng emaw zat chiat tawk chhungkua atangin in lo kal a, nangni hi sawina lo ber turin in nak a, Aizawl natna chu hei hi a ni. Mitthi phuin emaw mitthi rain emaw kan kal a, mitthi inah hian Hmun thum a then a hmun hnih hi hmeichhia ti deuh vek tawh ang. Mipa kan tlem tial tial mitthi ral hi tuikual sap in ni ve em ka hre lo. A dawt leh ah nu thenkhat pa thenkhat chuan Mami tlaivar ve si var nge nge ngah nang chu i tlin lo te hi in lo ti nghal ringawt a maw a thlan laih ve ngai lo hi ha ang. Tih ang chi a tul lo. Lai rawh se, ha rawh se, a kut te dur rawh se i thap ah ka aw chu chuan nun chan a zirtir anga nun phung hi a hre dawn alawm. Kan induat leh lutuk hi yma hruaitu tan chuan mang an thlak tak a ni. Chu chu na a na lutuk em ka hre lo va, ka sawi tha duh a ni. Tin, thalai te pawh hei ngaihtuah rawh u. Nula leh tlangval heti zat in rawn kal a, in nu leh pa te pawh a rin an kal ngai em? Ngaihtuah rawh u. Nangni chu in tha, vawiinah pawh hetan in lo kal. Mahse nu leh pa pawh a rin a kal ngai tawh lo an tam. Chu mite chhungkua atanga lo kal in nih chuan in nu leh pa te hnenah vawiina ka thusawi i hrilh chhuak ang che. Aw. Aizawl natna chu maw? Aizawl cream hi kan duh a, Aizawl tana cake siam tum hi kan awm lo. In hrethiam ti mu. Aizawl laili ber a mi te in ni a, in vengah hian Aizawl a rawn awm ve si, Tuikual South nih tum miah lo an awm em? Tuikual South a in rawn luah ve si. Tuikual South chhiat that leh khatianga engmah hre lo. Bazar nan chiah duh. An dawr nena inhnaih vang chauha Tuikual South a awm an awm em? Chutiang mite chu kaihthawh an ngai. Aizawl veng tin veng laili apianga chu chu a nasa. Chuvangin kan tan ngai. Hetiang mi a baptisma a chang em chang lo em tih pawh hriat chiah lo, tuikual sa chu ni ve awm e, tiang deuh pem lehkha a la chiah bawk si lo. Tiang hi kan tha nem tia tia Aizawl ah hian eng en lo kal chhan Aizawl cream an duh maw? Mahse thlan laih te chu hla lutuk ta ni. Chutiang zel kan inbawl a nih chuan veng hi kan chhang chhe tial tial dawn. Chu natna vei ve thei chu in ni ṭang ang che u. Dawtleiah chuan mi ṭhenkhat chu kan rilru dik lo, yma nge e lo ve ka sawi lo. Tu pawh sawrkar se, kar lo se, kan rilruah hian mi dang pui tumna hi a awm tawh lo. Chhungkaw ṭhenkhat chu Saw sawn enge min pui thei ang, enge min tihsak thei ang tih vek kha kan rilru put hmang a ni. Khatiangin yma kan din chuan yma hi dik ngai chuang lo vang. Local Council pawh dik chuang lo vang. Midang pui tumna rilru nen rethei te mah ni ila maw engmah nei bik lo mah ila Pathian zarah ka hausa lo. Keimah a awm chhe te tal hi midang tan ka pe dawn tih rilru nen a ni. Yma hi din ni, MHEP hi din ni, MUP pawh, Council pawh, kan vaiin chu rilru nen chuan a awm. Tuikual South hi inthenawm khaw veng ang. Min min pe se tih ringawt hi chuan Aizawl hi kan rawk ral raih ang a, rethei hnam ah kan inchhuah dawn. Tin. Aizawl veng Laili a buaina chu mi vengin drugs an rawn zuar a, zu an rawn zuar a, maw kan veng kha rui nan an rawn hmang a, kan veng yma te pawh ni tho an han duty a an man chu mi vengin hlir kan veng khan lo ni ber a chuang lo. Ka hriatpui lo che u. Chu natna chu Aizawl pukpui hian kan vei a ni. Entir nan, kan veng tlangval kha in vengah a rawn rui daih mai thei. Khatiang vel game ah khan Aizawl hi kan buai em em. Chu chu i hria ang u. Chuvang chuan kan veng ringawt ni lovin kan veng thenawmte nena kan thawh ho a kan invei tawn hi a ngai. Mahni veng chu a inchin fel theih lei theih tawh lo tih te pawh hi kan hriat tlan ngai tan tlat a ni. Chungah chuan pawi deuh chu a hming chiah chiah in vengin in tuar thei. Chu chu in hre reng dawn nia, kan tan lak dan hi thlak a tul a ni mai thei. Le. Tih dan thlak chungchang ka sawi duh a. Entir nan, thalaite nungchang a hen hian hmanlai Mizo hei ka thian te ho in awm a, ka kum rualpui te pawh in awm nualin ka hria. Kan ngaihtuah danah chuan khuahar inah hian ruang a ri reng tur a ni. Kan zai thiam emaw thiam lo emaw khuangria chawlh hian ka rualpui eng emaw zat hian kan hre thiam lo. Tichuan, kan fate ho ngaihtuah danah chuan lengkhawm hla ni emaw, solfa ni emaw kan sak chuan tha takin, zahawm takin kan sa tur a ni a. Sa ang reng maw, hla hrilhawm ang reng, sa zo lei thei ta lo, thingpui in laklawh laia chaw tih vel Thangthar hian an hrethiam lo hei hi. Chuvangin a senior lam pawh hi khuangpu te kan nih chuan inngaihtuah ang u. Kan zai rau rau chuan fel fai tak thap, zai loh chuan chawlh mai. Khatiang deuh te kha thangthar ngaihtuah dan a ni tawh mai thei. Khami in mek ah khan tunlai hian kan buai in mai thei. Kan hre dawn nia. A dang leh chu hun inthlak hi kan mil a tul ve hrim hrim. Tlawmngaih theihna huang a zau entir nan a zualko a tlan mai mi zawn ka hre hman a, zualko khang zawng zawng kha ka sawi seng lo, a awm ta lo duak a ni. A awm lo rual chiah hian Mizo tlawmngaihna a bo kan tih chuan a bo zel reng ang chu kan ti tawp zel sia. Chuti nih chuan tlawmngaihna hi a thil a ni lo. Ka rilru lam zawk hi a ni. Ka bike, ka computer, ka cell phone, ka mic, ka generator, kan thil zawng zawng hi tlawmngaihna hmanrua i phal ang u. Maw? Chuti chuan tlawmngaihna kha a huam kan zak dawn a lo. Hmana kan ngaihtuah dan atang khan kan zuan chhuah ngai. Dawt leh chu hruaitu chhuanawm in nei. Kohhran chuan a min nei bawk ka lo hria. A pawl zawng chuan ka sawi seng lo. Social front ang chi te feng siam that duh kohhran an awm a ni. Chutah chuan KGP hruaituin lo kal a nih chuan, SAY lam hruaitu pawhin lo kal a nih chuan ka ngen duhna chu chu hei hi a ni. Kum khat chungin vawi khat tal Tlaivar chungchang hi in inkhawmah lo sawi rawh. Thlan laih chungchang lo sawi ho rawh. Khami awareness ka kohhran khaw chhung atangin a intan a ngai ve. Vaime chu min hria lawm, kum khatah vawiin chiah hi kan chak. In campaign ngaihna a awm lo. Chuvangin Yma hian kan ngen duh em em che u chu KTP, GKP, SAYP, YD veng chunga thalai hruaitu zawng zawng te mahni kohhranah theuh Yma sawi lo kan ti lo. Thih chungchang te, thihna inṭawiawm te, thlanlaih te i sawi bawk ang. Chumi atan chuan kan sawm che u. Social Front pawh kan inngen a ni. Dawt lehah chuan mi thenkhat YMA chhung min kan awm a, kei ang te, U Viela ang te, kan tha, mahse kan chapo tlangpui. Inchiang ti ru, chutiang chu in awm em? YMA a kan inchhung min hian larna remchang tur a ni lo va, hruaitu nih chuhna tur pawh a ni lo va, ka sawina lutuk em ka hre lo va, engin dinhmun ka hre chuang lo va, ka hrilh duh che chu YMA chhung min chu kan tlawm tur a ni. Thil tha kan tih pawhin an hre tur a ni lo. Tunlaia kan tih fuh loh chu thil tha ti kan tam, kan thil tha tih aia tam hi social media kan thlalak a tam. Hei hi a YMA lo. Chuvangin chung min kan ni a tih rau rau chuan hetah hian in veng ang. A dawt leh chuan chung min lo ngak ei chu ka ni ve lo a, mahni lawk atangin Delhi-ah ka zir zir ka zir lai ka ni char char a, niminah ka lo kal engmah ka hre lo, uaime ka hre lo tiin awm in. Khatiangin nih pawhin tute emaw chutiang an nih tak avanga zei lo i nih chuan pawi ti reng reng suh. Kan sawi khi takin Pu Joe vai khum a awm thin a, kha Doctor Daniel te khan uluk deuhin ngai thung ve. Pu Joe vai khum a awm thin a, Christmas ah puan ṭhe a ni. Maw? A thlir vung vung a. Joe, fatu ve la, a ti a. Ngawi vung vung a, a bu awm em ni? Mizo ṭeuh ṭeuh kan danglam tawh zia kha ani chuan cook book awm lo chuan fatu ngaihna reng reng a hre lo. Mizo pa fel tawp a ni. Mizoram tan theih tawp chu a duh tho. Mahse, kan lo chhuah dan hi a inang ngai tawh dawn lo. Chuvangin, tuemaw khawhar hla thiam lo hi lo tiin thlahrung suh u. Aw, an awm tur a ni ve tlat. Mahse, mite tan inhlan a duh ve, inpek a duh ve. Tuemaw thlan lai thiam lo a awm, zei lo deuhin a lo kal, nui suh u. Aw, ti ve rawh se, zir ve rawh se. Engatinge kum 25 ah pawh Mizo tlangval i ni lawm nih thlan la i thiam lo, lo ti bik suh u. Thil thleng thei a ni. Chuvangin i zau ang u aw, rilru zau deuh nen ho u, khawpuiah hi chuan i uai em em ang u, tiin kan insawm a ni. Dawt lehah chuan Section leh Sub Committee, Sub Committee 11 a awm a, Tuikual South ah hian Sub Committee member panga theuh lo kal ta ula, Dar 11 ah khan hetah hian yma member tha tak 55 in thu a. Ngaihdan ka nei thiam deuh mai. Sub Committee chu kan tam kan tha, in Sub Committee na ah pawh in tha ang. Entir nan Documentation Sub Committee in awm a, Documentation ah in tha in tlaivar ngai em? Chu chu ni. Yma in a ruatna ah cheu chuan in tha lo. Mahse yma hi khalai kan nihna lai te reuh te tih chiang ngawt a ni lo. A dawt leh a, in ni ve si a, chanvo sang takin chelh a. Thlan ngaihna an hmu ngai lo che a, khuarin an hmuh ngai lo che hian ka hrilh ang che. Nangmah vangin Ka sawi nawn leh ka bawkpuiin tu lam mah ka hawi lo vang. Nangmah vangin tuikual sa huai em khan hmu ṭhing ta tlat a ni. Heta ni awm si, i zei si lo, i hre si lo maw? Chuvangin ka ngen duhna che chu hruaitu-ah emaw, sub-committee-ah emaw nih vena der der i neih chuan A zau zawk a, tih ngei ngei tur i nei tih hi hria ang che. Aw, chu chu sawi rawh min ti miah lo, mahse sawi tulin ka hria. A tawpna chu hei hi ni. Niminah hmun pakhatah kan sawi a, Chanmari veng chu veng chung chanchinbu chhuah hmasa ber Zing ami kan ni tih lah ber chu ka hre lo va, hei veng chung chanchinbu hi min hria, kan inchhuang a ni. A dawt leh ah mic nei tha hmasa kan ni, mic hei amplifier nei tha a tlang arh maw, ration a awm e tih vel au hmasa leh nei tha kan ni. Mahse, vawiinah hian kan sawi sep sep chu. Nei lo hmasa ngam veng nih hi changkanna ni lo maw tih hi kan sawi tan. Ngaihtuah teh u, in veng chanchin pawh mi zawng zawng hi in cell phone ah WhatsApp ah pdf in in en thei vek i ngaihtuah chiang ngai em? A dawt leh ah in veng hian tuikual sa up si siam ta bula entir nan nan mai mai in tin kha awm ta vek ula gas a thleng e chumi a thleng tih zawng zawng in khatah khan en ta mai ula au kher lo hian mitthi nen a lo thei deuh der tawh asin. Chutiang chiah chuan a bul tanna chu hei hi a ni. Branch mai ni lovin, Section mai ni lovin, Sub Committee mai ni lovin, khata mahni bial te te nei theuhin nih ka ring Section ang khan. Khatah khan WhatsApp group siam ula, khami chhung hmang khan khatah khan member zawng zawng an kim vek lo. Khatah khan tlaivar turin an sawm a. Ngaihtuah ula, inneih sawmna leh kha i dawng ngai em tih lai hian a tam zawk chu WhatsApp ah a ni tawh ang. Chuvangin thalai te hun ka ngen duh chu in member puite hi heta President emaw Secretary emaw mic a a au chiam a au chhuah hi a tunlai tawh lo. Chuai chuan WhatsApp group atangin emaw a mimalin in inhre vek, chuta tang chuan inko chhuak ru. Chutiang chu remchang tam tak a awm tan tawh a ni. Chumi hmanna chang hria chu veng chuan kau hmasa an ti mai thei. Le, ka tawp dawn ang, kha kan ei tui bawk si, ruah lah kha ka lamah tang nge ni, puar peng pawngin in ngaihthlak hma. phah a, kei lah ka lawm, nangni pawhin lawm ka ring ka lawm e.